Abigail Chapter 2 Kawngka chu a lo inhawng a, muangchangin ka pet lut ve nghal a, a chhung pawh chu a mawiin a pui tak zet. Abby helamah i muhil daih a ni awm a, ka pu awmna lam chu hawiin ka nui var varin Ka pan phei nghal a, ka pu bula nu hmeltha tak lo ding chu Remsanga nu a ni tih ka ring nghal. Amy leh Muanpui an lo thu dun a, Remsanga nupui hmeichhe hmeltha zet kha a lo awm ve bawk. Nizanah ka mu tam lo deuh a, a zia lo khawp mai, ka ti niah niah a. Ka pu in inhmelhriat tirna te a neih hnu chuan kan ti ti bawrh bawrh hlawm a, Remsanga nupui emaw ka tih chu a lo ni lova, tunah phei chuan Remsanga ngaihvenin a chhuak daih. Ka lawm ru hle. Remsanga awm loh hian a nuam ber. Remsanga nu chu a felin a la nalh thlarh mai. He mite nupa hmeltha leh fel tak hian engtin nge Remsanga te ang hmeltha nelawm miah si lo hi an hrin theih ni? A mak ngawt mai. An nu ber Rosie chu a tawng bawrh bawrh a, Remsanga pa ka pu tia ka koh sek pawh chu Pu Dinsanga a ni tih ka hre ve chiah. Chawi dawn chuan chhung inkhawm kan hmang a, Padin tia koh duh zawk ka pu chuan hun a hmang a. Remsanga leh a bialnu Maggie lah kha an lo la tel ve miah lo leh ta nghal a. Remsanga chu ka hmu ni khua lo ngang mai. Padina chuan an chhungkaw chanchin tlem a sawi a, USA ah pastor ni turin Remsanga nausen laiin an chhuk a. Tichuan, Padina chuan rawngbawl pahin a zir zawm zel a. Kum tam tak an awm hnuah Delhi-ah pastor turin an sawn leh a, nikum khan pension-in Mizoramah a lo haw ve chauh a lo ni. Pension tawh mah se, hmun hrang hrangah thusawi rawngbawlna erawh a la nei fo tho. Anni chu Pathian thu an sawi ve hluah lo va, an nunah a langin an nghet charh thung. Pathianah an innghahzia chu an thusawi leh awm danah a lang nghal vek. An fapa neihchhun Remsanga chuan USA-a a thianpa nen sumdawnna bul an tan a. An thawkrimin tunah hian Delhi, Calcutta leh Mumbai-ah hotel leh shopping mall neiin a partner nen pawh hlawhtling takin an kal hrang a. Thian tha berah la inneiin a tha zawngin an inel nasa hle bawk a ni awm e. Tunah pawh hian Aizawlah shopping mall a sak mek avanga Mizoram awm ve hman chauh a nih thu a pa chuan a sawi tel bawk a. Remsanga farnu neih chhun, a u Arini erawh chuan American pasalah neiin businessman hlawhtling tak a ni a. Ram hrang hrangah an cheng kual a ni ber mai. A fapa chanchin a sawi lai chuan a pa aw ah a chhuan zia a lang chiang hle. A sawi aia nasa deihin a fapa chu a hlawhtling ngeiin ka lo ring bawk. Padina chu mi chapo a ni hauh lo tih ka hmu thiam ve tlat a ni. Nu Rosie a tawngtai ve thung a, chaw ei turin an dining hall kan pan nghal a. Khawilai room mai pawh chu a nuamin mi a hip a, a fai thlarh vek mai. Eitur tui hmel tak tak a lo inchhawp ve teuh va, ka ril tram loh nen ka ei thei zek leh nghal. Abby lo leng fo ru aw, kan tlem si a, kan khua har thei viau a nia. Bawia khan awm ve a duh tehlul nen Maggie pa ten an rawn ko thut si a, inhriatthiamna a dil che u a nia. Nu Rosie-in a tih chuan ka chhungril hi a na dit nia mawle. Maggie chu thik awm ka lo tih ri ngawt chu an inhmeh bawk a. Keini te chu ngaih tuah buai kan ngai hleinem, a bialnu nen khan an inhmehin hmuh an nuam tak zet a ni. Ka aw ah chuan engmah a lang chhuak lo hlauh. Nu Rosie chuan eng emaw sawi tumin a ang zuau a, Padina'n a lo biak avangin engmah a sawi ta lo. Thil chi hrang hrang tiin kan panga chuan kan infiam a, kan hlim tlangin nuam kan ti tak zet a ni. Kan haw dawn chuan Remsanga chu a rawn lang leh hlawl bawk a, he pa awm dan hi ka hrethiam hrep lo ve, Pastor fapa ve si. Muanpui kan thlah hmasa a, kan unaua inchhung kan luh chuan inthlak turin room ah ka lut nghal a. Ka mut kawr fual pink cute zet mai ha ka chhuah chuan sofa ah Remsanga ngawi reiin a lo thu kur a nih chu. Ka sam sei kawi zet chu a hnawk niai a, ka lan dan tur ka ngaihtuah a, ka zak bawk si. Min en reng a, mak i va ti awm ve, nizan kha chuan nuam i tih hmel viau kha, ka van ngei kher kher tak. Nizan a ni tawh tlat lo, mut ka duh tawh a, ka va ti ve kher pek a. Ani bialnu nei hi ka lo biak that huam na chhan tur ka hre lo. Min en reng a, a thinrim hmel hle bawk. Thawk a la vang vang a, a insum phawt a ni ngei ang. Tunge kha pa kha? A aw chhuak rum zet leh a mitmeng chu a inhmeh ngei mai. I hriat a tulna ka hre hauh lo, ka ti hmak. Ka banah min rawn vuan a, ka ke in eng emawni hi ka pal nawk nawk a. Ka tlu tur chu Remsanga mal chungah tak ka la thu chat zui. Ka zak lutuk chu ka thinrim hlur mai, amah ka en chuan min lo en reng a. Oh my God! Min fawp ringawt nia mawle. Zei zetin min fawp a, chhang let lo turin ka insum nasa hle. A uar leh zual a, ka insum thei ta lo. Ka thiam ang tawkin ka chhang let ve a, a rum nghut a, a inla hrang nghal daih zui. A inlak hran hnu chuan ka zak chu ka sen ap ap a, nizanah midang nen min hmu a, tunah amah ka infawh tir leh ringawt a, bialnu nei leh nghal. Engtin tak min ngai ang maw? A chhe hran lo ve. Kha thil ka tih chakna rei tawh zia kha i hria em? A aw chu a hma aiin a nel awm ve ta deuh. Remsang, ih, nizan ami kha Muanpui u fel a nia, kan inngaizawng lo. He pa hmeltha uluk zetin hmeichhe ni khua lo zet anga min ngai tur hi ka duh miah lo. Mipa dang an awm emaw ka tiin ka thik teh asin. Vawi khat ka hmuh che atang khan i hnaih a awm reng ka duh a ni. Ka lawm ru veng veng. Ka mipa duh em em sawi a ni tlat a, ka ring hmiah bawk. Remsanga ka ring hmiah hi mak ti suh. A rintlak ngawih ngawih tih hi a engkim hian a lantir a ni. Mahse Maggie hi Ka aw a ka thik zia chu a lo man vatin a mit ko a san ak a, a mal chung atanga chhuk ka tum chu a phal miah lo leh nghal. Maggie chu thian chauh a ni, kan inkar engmah a awm lo. Ka inla hrang lui a, Remsanga hlat thei ang berah ka thu fel. Ka inla hrang lui a, Remsanga hlat thei ang berah ka thu fel lui ve than, ka lungawi chiah lo. Ka lungawi lo tih a hria a ni. Maggie chungchang sawi turin ka hun khawhral ka tum miah lo, a la ti zui. Ka lo ner sawk a, he pa ngei awmzia hi. Min en vang vang a, dam zawkin, Nang nen hian kum 12 zetin kan inthlau a, ka hmuh atang che khan nupui neih a vawikhat nan ka ngaihtuah ve chauh a ni. A hmel tha pa tak, mitmeng mawi tak sawn keimah hian enge a hmuh aw? Mak ka ti hle. Engtin nge ka kum thleng a lo hriat theih? Engtin nge i hriat? Tiin ka hawi hai a ni ber e. I chungchang engkim ka hria, a la ti zui. Ka inhriat ka nei tlem hle a, ani erawh chuan engkim a lo hre bik a nih chu. A fair lo hle mai, ka bul chiah a rawn insawn a, ka khabe chu chawiin amah en turin min kuai her a. Bui, naktukah khawiah emaw hruai che ka duh a, i thawhna hmunah dar hniah ka lo lam ang che. A tih chuan kan inhneih lutuk a, ka vai riai mai, ka bu nghat ringawt. Emi lehkha zir Emi lehkha zir zo lo chhuak chu a rawn nui ve sawng a, he nu hi a ni thei angem? Min phatsan a ka chungchang Remsanga lo hrilh vek tu hi. Remsanga nen hian an vawi khat inhmuhna pawh a ang lo. An inpawh vel riauin ka hre hnuhnawh. Engtikah mah ka dawp chhuak thei dawn si lo. Naupang fing tak ni miau hek. Coffee kan in a, Remsanga pawh chuan min hawsan a. Ka mut thleng chuan ka hlim khawp mai. Hmeichhe van nei tak ka ni. Mipa duh ka neih vawi khatna a ni a, min lo duh ve tlat zui. A tukah chuan zingah hah hnapin ka tlan a, kei hi fit ngal inches nga a sang ka niin ka te lem lo. Ka nau erawh ka chen lo deuh thung. Jeans hain t-shirt pink ka ha leh tawp a, Nike rose pink chu bunin ka hman leh der. Ka sam chu hnung lamah ka tawn khawm leh tawp tih vak ngaihna ka hre lo. Office kan buai loin kan pu charge la tu ber a lo kal lo hlauh a, kan free hle. Muanpui ka chhuah tur thu hrilhin Remsanga Kan office-a a lo thlen hma hauhin midang hmuh theih lohna turah ka lo chang a. Midangin min hmuh a sawi sep sep awm tur vel kha ka peih loh vang a ni. Car dang leh bawk nalh zet hi a rawn khalh a, a leina a la rei loh hmel hle bawk. A bula ka zuk thut chuan inpu MS-a chu hmuh ve ka duh asin. A tawng zawi hle na a, ka melh rum kher mai. A la nui hak zui. Ani pawh chuan distress jeans leh Zara shirt a ha a, canvas sneaker var a bun bawk a. A thawmhnaw reng reng chu brand lar leh to tak tak an ni zel mai. Kan thawh chu a insan hleih deuh a ni. Amah lah chuan chutiang lam a ngaihtuah ve hmel loh nasa mai si. Restaurant kawta kan din chuan amah chu ka en ha a. Kan inhnawh puar phawt ang chu Bawihi, kan kalna tur a la ni rih lo. A tih chuan ka lo bu liam ve mai mai. Restaurant ah chuan min kai lut a, duh lo mah ila min vuan nghet nasa si. Ka han melh rum leh vel vei ngial a, a hre lo der hmak. Hetiang restaurant changkang lutuk hi ka vawi khat luhna. Ka budget nen a inmil ve hek lo. Remsanga chu an lo hmelhriat viau thung. A seat hauhah chuan min hruai a, menu chu ka en zuai a, ka khup leh nghal daih. Nuihzat hmel zeta min en tupa chu ka melh rum leh vak ringawt. Melh rum leh thin bak tih theih ka nei si lo. A to lutuk a, chuvanga khup daih chu ka ni. Order pawh aman a siam vek a, a hming te chu ka hre seng ve lo. Waiter in min kalsan hnu chuan, Nupui inren tak ka nei dawn a nih hi, a rawn tih chuan lei ka lo chhuah khum zauh ringawt. Kan nun dan a in ang lo lutuk a, kan hlim meuh ang em? Ka ti fu ang em? Ka rilru a buai ru tak zet. A bula awm a nuamin min ngaihtuah hle a, kan dinhmun vang hian ka chhel ve hle. Tu bulah mah pangchang ngai lo ka ni a, ka nu dam lai pawhin ka nau ka enkawl vek thin. A bulah hian pangchan a awl dawn riau mai. A pa nat pawh khan a ngaihsak em em a, midang ngaihtuah chi a ni tih ka chiang nghal. A bula ka awm chuan ka hriat ngai hauh loh, him riaua inhriatna ka nei ziah bawk. Kan ei zo kan chhuak tur chu vanduai thlak takin Maggie leh hmeichhe pakhat kan tawk a. Anni pahnih lah chu an nalh dunin an bulah chuan ka inhmu te rawih rawih mai. In kal mai dawn em ni? Maggie chuan Remsanga chu no zetin a rawn bia a, keimah hlir min melh thung. Inmelh vanga thih theih ni se a hmunah khan min phum duh hial ang chu. A tawng no zet leh a mitmeng rum tak chu a inhmeh hlawl lo. Kal kan lo tum chiah. Bui, Mick hi chu i hriat tawh kha. A thiannu hi Kuri a nia, ka nupui tur Abby. Chuti khera min hmelhriat tir chu hun lo ka ti ngei mai. Ani lah chuan ngai pawimawh lo zetin min kai chhuak a. Anni pahnih hmel chu hlauhawm tak a ni, ka khur der der thei. Khati ringawt ei zam ten nuam an ti lutuk ang asin Bui. Car kawngka min hawn sak a, ka thu lut chiah chu ka hmuiah a rawn fawp zauh, ka sen up up mai. Miin min hmu ange USA a nih loh hi ka lo ti hlar a. Min fawh zauh khan ngai ka awh der nia mawle. He pa hian ka lakah effect a van ngah tak em. Ka hmai sen tan tanah chuan a rawn fawp leh a, duhawm lutuk a ti zui sup. Driver seat ah rawn thu lutin hnehsawh zetin a khalh chhuak leh ta a. Sawi tur ka hre tawh lo, ka ngawi reng ringawt. Amah hian min ti rui chiai chiai ni berin ka hria. Aw Remsang, Muanpui te in ka ti hliai ringawt. Mahse an chhaka tlang chu kan pan daih thung. Khi khi nangmah in maw? Chu inah chuan cheng an awm tawh tih hriat takin pangpar nalh fe fe a lo vul chuk a. Motor a ti ding a, ka chhuk vat a. A mawi lutuk chu thlirin tawngna chang pawh ka hre lo. A chhak zawng zawng chu thingkung lian pui leh nalh pui pui a ding khup a. In hnung lamah chuan pool nawm hmel zet hi a awm bawk. Pangpar reng reng chu awmze nei veka dah an ni a. A hual vela hnim hring te chu enkawl ngun tih an hriat hliah hliah bawk. A va mawi em? ka ti hliai a. A neitupa lah chuan thla min lo laksak char char tih ka hre ve chiah. Inchhungah min kai lut a, inchhung pawh chu bungraw man to pui pui, Fel thlapa rem leh enkawl ngun tak vek an ni. Chutiang in chu mi ram changkanga awm tura ka lo ngaih thin ni mah se, tunah hian keimah nge ka awm mek chu a nih si hi. Inchung lamah chhoin a room kan en lai chuan ka thaw hak a. Lungawi hmel zetin min lo thlir thung. Mipa bedroom tih a hriat hluah hluah. Khum lianpui chu mut a nawm hmelin engkim chu thing tha ber chi a siam vek an ni. Wow! Heng zawng zawng hi tungei rawih? A mawi lutuk vek a ni, ka ti hliai a. Ka farnu Arinin a buaipui vek a, interior designer chhawr hlawh ve tak a nia. A nuih phei chuan a hmel hi a tha sawr sawr thin mang e. Bang kilah ka ding a, ka hma a rawn ding a, ken reng ringawt. Duhthawh zetin min rawn fawp a, ka lo chhang let rang ngei mai. I lungawi em? Kan pahniha kan chenna tur a nih hi, ka nupui nuih hunah a aw chu a nalh ngai nalh a nalh. Ka tawng mai thei lo, ka bu nghat ringawt. Ka meng phi chiaiin ka ring. Min fawp leh a, kan duhthawh tunin kei hian ka thianghlimna pek mai hrehna pakhat mah ka nei tawh lo. Harsa ti zetin a inla hrang a, kei hi enge ka hriat tak? Ka invawn tehlul nen. Remsanga bulah hian ui ka nei miah lo ziah. Tunah pawh khan amah zawk in la hrang lo se, kan awm dan tur chu ka ngaihtuah ngam lo. Pastor fapa a ni a, a insum theihna chu ka ngaisang leh zual. Bathroom ah lu utin tui herh haw ri chu ka hre zui a. Helaia lo nghah chu him lo ta riau ka hriat avangin Inhnuai lamah ka chhuksan a, choka chuan nu pakhat ka nu rual vel tur hi a lo awm reng a, min hmuh chuan a lo nui var var, a nel awm hle mai. Ei chak i nei em? I lo hmel tha tak zet a nih hi, in enkultu hi ka nia, nu hming min ti mai rawh aw, a lo ti sawt sawt a. Ka lawm e, Abby ka nia, ka lo pui ve ang che. Tia apple ka lak lai chuan Remsanga a lo chhuk a, min kai sawn daih a nih chu. Nu Hminga lah chuan min lo la nuih zui. Tinge min rawn kaihsawn ri ngawt a zahthlak a nia, engah mah a ngai lo reng reng. In hnung lamah pool bula thut hahdamna nuam zetah chuan a thu a, a bulah min pawt thuin, Nu Hmingi puih turin helaiah ka hruai lo che. Aw chu ti tau deuh a ang. Amah a palian si. Ka nuih a za lutuk mahse ka nui tha ngam si lo. A hrehawm ngei mai. Naupang chhia viau teh suh, heta i la awm rei thei dawn em? Ka apple ken lai silfai tawh chu ka keih hmarh hmarh a. A thianghlim em ni? Peih nghal rawh, a la fai miah lo ang. Hlauhthawn hmel zetin min rawn en a. Naupang chhia zawk chu a hriat mai alawm, min ti chu ka lo nui ringawt. Ka kaih leh hmarh a. A fai vek alawm i duh ve em? Ka nuih zui sak a. Kar leh hian meeting pawimawh tak kan nei dawn a, Delhi ah. Ka awm chen tur ka hre rih lo. Lo kal ve mai ta che. Awm danah chuan a huphurh a ang ve viau. Ka thei lo tih hriat kha hetah ka lo nghak reng dawn che alawm, phone a awm bawk a ka tih chuan a thaw huai a. Ka lo let leh vat ang, nghet char a a tih chuan ka lo bu nghat. Ngawi rengin eng emaw chen kan thu a, a darah chuan ka lu ka nghat a, khawvel hi tawp tawh mai se ka ti rum rum. He pa hmeltha leh rintlak tak hi ka chan mai ang tih ka hlau a ni. Ka kut a khawih neuh neuh a, Bawihi, ka insum nasat zia kha i hria em? I lakah bak insum harsa tih ka la nei lo, ka lu chu a rawn fawp zeuh. Min thlah haw tawh la, Amy khawharin ka dah reng thei lo. Ngaihtuah suh, Sawmtean a va hruai mek a, an lo thleng tep tawh ang, hetah chaw in ei dawn. Engtin maw? Engtik laiin nge i lo va tir a? Min zawh hmasak ve tur alawm, ka lo ti hlar a. A thu thua thil a tih hi ka haw ta ber niin ka hria. Min ngaidam rawh Bui, a thleng nawn tawh lo ang a tih chuan ka lungawi leh nghal der. Remsanga bula thinrim rei tum chu a har dawn a nih hi.